man lai hian tuipui kama khore tak kianga chuan lighthouse te takte hi awma chu lighthouse chuan zanthim takle thlipui tle nasa takkara tuipui long te kai hroi turin tunaya nasa zoka eng chua thei tu ni chu adu thu sam ani fo thin ma se lighthouse te takte eng satli ave mai ani ti a in hriat chian ema wangin adu thu sam chu ati lotling thei ngai don lo ni in a in ring thina he lighthouse dangte anga a en ve tak si lova chuan lighthouse dang eng tak tak tuifin riat zau tak le la tak tak chun pathei tu te ang ni ve thei a chak hle thin ma se an ni ang ni chu adu viau nain an ni laka chuan eng tham ma ni ve lo ti in hre chiang box sia ni khat chu lighthouse chunga chuan seagull pakhat mi chu aron thua mi chuan lighthouse lungai tak chu muin engwangin nge hetiang hian in mu niam em le tin zona zota lighthouse chuan lighthouse dangte anga eng thatak ni ve du thu chu mi ne na hrila chu vele mi chuan i eng chu te takte ani mai thei ma se ru ho satak in yesin ti hnemin i beisaina kha ban san ho suang che atia hemizana hian thlipui na tak aron tle ta thlipui tle chu anain tuipui po phone na sa hle lighthouse dang te chuan an eng thatak tak te chu an chi eng papa ma se ani eng chu ve ro chu a eng ne bik hle maya a zak ril ru le a chunga la bok reng mi chuan i eng berlo po ani mai thei ma se i eng chu hian mi pakhat tal chu la tan pui thei thawasin wai sen takin omro tin alo fuya reilo te hnuah chuan lung pakhat chu thlipui le tui phone na sa tak chuan alo nuai me ka chu long chu thim zinga chuan a bawa ma se lighthouse lo eng ve chang chu aron mu fu ta hlo mai chu vele a chak na zong som khomin chu long chu alo kai hruaya he lighthouse eng chua hi te takte ma ni se atumru na le beisai tat na wang chuan chu long chuan thlipui le tui phone kara chuan him takin azin kong chu azo theita he lighthouse hi nunna chan him tu alo ni ta reng mai athin lung chuan ho sakna chiar sen rol lo anei ani ti hria beisai na eng chu beitham hle ma se danglam na na satak athlen thei ani ti a hre chuak ta kan en zia lam ni lovin kan ngai sak zia le kan in pek na alo poimo zo kani a huai sen na chuan angai sa ne mem lighthouse dang te chu eng zual zel turin phurna pe a tuna chuan a eng chu in ngai sak ton na le mangai na in aron eng chuak ta he lighthouse chan chin hian khopum puya har tharna a thlen tira a chevela khomi puite chuan ante mon lian emo po lo ni se midang te ngai sak na le tan puina chuan thil ro pui tak tak ati thayani ti an lo hria chu pha ta boka he lighthouse ngil nei le thanem ngai tak ti a tlang hria ta lo ni ta boka mi zong ne na ro puina dik tak chu chung rila tanga lo chuak ani ti en tirani ti chuan lighthouse chu en chun zom zelin long te chu kai hruaya nunna chan himbok anuna thleng tura adu thu sam chu ngil nei na le tumru na in a chen chil tlat chuan alo thleng dik thei ani ti azir chuaka he lighthouse te takte chanchin hian mi tu po kan len le te ta emo kan lan dan ringot hian ro puina lama kok lowa a chunga mangaina lainat na le tumru na hian danglam na tak tak asiam thin zo ga lo ni chelna te ngil nei na te le thuoi na te kan nei phot chuan he khovel hi mun thazo ka kan siam thei ani